Ka pu hi a kawngna avangin kum sawm chuang a mu tawh a, a thaw lo hi chuan amahin a kal thei lo hrim hrim a. Zanin a hian a dam a, amahin a mutna atang a rawn tho chhuak a, he tiang tel lo hian amahin kein a rawn phei a ni. Sawta mute zing ami a ni a. Amen. Lalpa si fakin awm rawh se. Amen. Han kal teh ka pu. Tiang tel loin kum sawm chuang mu tawh kha a kal ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Thlarau thil in khawih rawh. Natna thu neihna tawp rawh se. Isua mingin damna lo thleng rawh se. Ka pu hi kum li chhung a mu tawh a, a stroke avangin a kal thei lo hrim hrim a, zantin a rawn inkhawm a, nizanah khanin a pum sa hut hut kha a dam a, Nichin lawkah pawh khan kan lo inkaltir thin a, a la kal thei lo a, a kut lehlam lehlamah hian support a la ngai a. Kum li chhung mu tawh. Aw. Amen Hallelujah. Stroke thu neihna Isua hming lo tawp vek rawh se. Thu neihna tawp rawh se. Thlarau tir thawi rawh Isua hming in. Kum li chhung mu tawh tawp. Lalpan a kai tho a ni. Hallelujah! Stroke che thei lo. Lalpan a kai tho a ni. I chak zel ka pu i chak zel i dam. Hallelujah amen i dam. Hallelujah amen. Hallelujah. Pian tir ata la kal ngai lo khan a nau zawk chu wheelchair ah lo nawr a ni. Hallelujah! A pian tir ata la kal ngai lo a ni. A nau zawk hi chu dam tha. A u kal tak ah chuan a nau kha lo nawr ve a ni wheelchair ah. A pian tir ata nizan hmasa khan Lalpan a kai tho a. A kal ta a, kal la thiam lo a la zei lo khawp mai. Mahse a nau kha wheelchair ah thut tirin a lo nawr kal ve a, a pian tir ata a vawi khat kal na a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se! Ka pi hi a ropui khawp mai hei. Kum sawm vel a kut hi a chhan hriat loin a thak a, a na bawk a, a tuam a, zaninah khan a thak a reh a, a na reh bawk a ni hei. Amen, Lalpa chu fakin awm rawh se! A chhung vel A a zak hnuaiah hianin bawk a awm a, chumi avang chuan a na ti thin a, a khua te a ti sik thin a, tunah chuan a na awm tawh lo a, a bawk pawh a awm tawh lo bawk a ni. Isua bikin damna famkim lo thleng rawh se. Amen. Sawi rawh le ngur teh le. Ka pi hi spinal cord a four leh number five hi a chian loh avang hianin taksa mu chum chum te a nei a, chumi vang chuanin lukham sang pawh kham thei lo a, nimahsela pumpui ulcer a nei vang hian Lukham hniam a kham khan a mu hlei thei bawk si lo nih chu. Mahse, thui sawi lai khan thlarau thianghlim in a khawih a, a dam ta a, nimin atang khan a lo in enfiah char char a, chung harsatna chu a nei tawh lo a, damna a chang a ni. Lali suam hi kin damna famkim chi chungah lo thleng rawh se. Step kal thei kal tha thei lo a ni a, chhuk zawng step step a kal tha thei lo a ni a, chhuk zawng leh chho zawngin chuan a lo in test a. Tunah chuan a kal tha thei vek tawh a ni. Natna thu neihna i suamingin lo tawp hlen rawh se. Aw kan pi hi kum hnih chhung a vei lampang hi a kal thei lo a, che thei lo hrim hrim a, a ban leh lampang pawh hi ka lo test a, a kang thei cheng cheng a mahse a la dam chiang lo a, ih a hma a che thei lo tawp ang kha chu ni tawh lo a, hei tiang tel lo te hian a lo kal thei tawh a ni. Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. Tawng hrethiam chu ni tawh rawh. Hrethiam lo zing a mi. Aw vai vai tawng a thiam. Ang mawp. Amen. Tawng in leh sak te zing a mi. Aw vai tawng vai tawng a ngai. Naga nia maw? Naga nia. Aw naga aw naga. Amen. A van ropui em Lalpa chu fakin awm rawh se. Natna thu neihna Isua hmingin lo tawp hlen rawh se. Ka sawi kha lo hrilh rawh aw Pu Francis. Natna sawi rawh le. A dam a ni. Kan thiannu hi a dar ding lampang hi a na reng thin a, nimin lamah khanin damna a lo chang tawh a ni. Isua hmingin mal ka sawm a che damna famkim lo thleng rawh se. Amen. Is avangin a kal tha hlei thei lo thin a, thisenin vawi hnih a lo zung tawh a. Nimin tlai program kha YouTube ah phone in a lo en a, a lo dampui a hei pangngai takin a lo kal thei tawh a, na te pawh awm tawh lo a ti a ni. Thisen ten a zung hial a. Aw. A kal tha thei lo thin a. Aw. Ka chu Lalpan a ti dam ta vek a. A dam tawh tunah chuan. Amen Lalpa chu fak i dam rawh se. Thlarau. Aw sawi rawh le sak a. Aw ka pu hi kal tha lo vangin dialysis kar khatah vawi hnih la thin a ni a, chutmi avanga a ke te a taksa na zawng zawng chu a reh vek a ti nih chu. Aw ka pi hi a thu rei thei lo va, a dar hi na ti thin bawk a, tunah chuan a thu rei thei tawh a, a dar. A dar na a awm tawh lo a, a ke na pawh a awm tawh lo bawk a ni. Isua ming damna famkim lo thleng rawh se. Sawi rawh le Ngurte le. Aw ka pi hi pum tha lo nei ni a, thisen lamah pawh harsatna a nei a, Vellore lamah pawh tum riat lai an inentir tawh a. Tunah hian a na zawng zawng a reh a, thlarau rilru leh taksa damna a chang a ni. Thlarau thian an khawih lan natna thu neihna Isua mingin lo tawp hlen se. Damna famkim chu Isua mingin lo thleng rawh se. Amen. Sawi rawh u le. Sawi rawh. Aw ka pi hi a kut hi a che in a ti au a, hei a tuam bur a, a ti che thei lo a ni chinah khan a lo ti che thei vek tawh a nih chu. Hat ka hman phar teh thei vek tawh. Amen. Lalpa chu fak i lawm rawh se. Sawi rawh le Mafel. Aw kan thianpa hi kum sawm chuan depression in a ti buai a, damdawi ka ei thin a ti a, e ka dam thei ngai lo a, he crusade atang hian depression ah zalenna ka chang a ti ni. Thlarau Thianghlim in tinungin siam thar in kai tho leh che rawh se. A lam khan a kawng ru ti tliak a, chuta tang chuan a kal zawng hian na awm thin a, a kawng te hian a ngut ngut thin a, a pen zawng te hian na awm thin a, a hnung lama thu saw ni a. Tawng leh sak Aw tawng leh sak zinga mi saw. Chu chu chung zawng zawng chu dam vek a ni. Amen Lalpa chu fak i dam rawh se. Thlarau thil in khawih ila natna thu neih na lo tawp hlen in i bawk a ni. Bawihte na awm tawh lo lo maw? Aw Amen. Thlarau thil in khawih ila natna thu. Tawh a, doctor ah tum thum ka kal tawh a, an beidawng vek a, tih ngen an hre lo vek a, ka la hlawhchham vek a a ti a, chu chu Zarina khan a kaw vek tawh a, dam vek tawh a ti ni A chu. hre fiah vek. Tichuanin a tak a thana a darah te leh a khup lama harsatna neih pawh damna a chang a ni. I suaming damna famkim lo thleng rawh se. Ek hi a e deuh reng mai a, e a hun leh hun lo pawh a sawi thei lo nih chu. Chutiang chu nia chuan a mittui hi tla reng thin bawk a tia, chung zawng zawng chu a dam vek a, lehlamah tawng leh sak zinga mi saw nia amah hi Dimasa a ni. Ka lu chungah kut nghat rawh sawi rawh le Dickson. Aw, ka pi hi kum li chuang a beng ding lampang hi ngawng tho a nia ni pawh chu chu Zarina khan a ni pawh engkim ka hre vek thei tawh a, a dam vek tawh a ti nih chu. I suamingin damna famkim lo thleng rawh se. Amen. Sawi rawh le Bawiha le. Ka pi hi kum khat chhung vel a khup na reng thin chu tunah a naawm tawh lo a ni. Isua Krista mingin damna famkim lo thleng rawh se. Sawi rawh le. Ka pi hi thlaruk chhung vel a mite lungte awm avangin harsatna a tawk a, a na a ti thin a. Tunah hian a na engmah awm tawh lo a, damna a chang a ni. I suamingin mal ka sawm che damna famkim lo thleng rawh se. Amen. Sawi rawh le Jennifer, nangmah di department lam. Aw. Ka pi hi a lu leh a kawng hi kum li chhung an a tawh a, a thu tha thei lo a, a ding tha thei lo a, a kal zawng pawh hian na awm thin a, kan lo inkun chhin tir vel a, na zawng zawng chu reh vek a ni. A lu a kut nghat rawh le. Thlarau thil in khawih len a, na thu neihna lo tawp hlen in Isua ming damna famkim lo thleng rawh se. Amen. Se rawh le Bawiha le. Ka pi hi a thin vei lama rawn ri deuh chur chur thin pawh a awm tawh lo bawk a ni. Isua Krista ming damna famkim lo thleng rawh se. Amen. Sawi rawh le Burte. Ka pi hi kum sawm chhung vel a nghawngah leh a hnute hian bawk a awm a, doctor ten tumor an tia treatment pawh a la mek a, chumi bawk chu a bawva damna a chang a ni. Bawk chu awm tawh lo Awm tawp a. tawh lo aw. Amen. Lalpa kan fak a che. Ina thawh hi amah thleng chhunzawm zel rawh se. Isua mingin mal ka sawm e. Amen. Sawi rawh le Nixon le. Aw, ka pi hi a nak hi kum thum chhung a na tawh a, chu chu nilai zan khan damna a lo chang a ni. Thlarau Thianghlim khawih leh Isua mingin damna famkim i chung a lo thleng rawh se. Amen. Sawi leh ro le. Aw, naute hi a ke vei lampang, a bawp vei lampang hi a hmang thei lo a. Aw. Chuan a ding lampang chauh hian a kal thin a nih chu. Chuan a nu khan a lo kai a, tunah chuan a pahnihin a lo pen thei tawh a nih chu. A bawp vei lampang a hmang thei lo. Chuan a lo kaih khan a pahnihin a hmang thei a, a kal thei tawh a. A che thei tawh aw. A che thei tawh a, a hmain a che thei lo. Amen. Lo kal hnaih tir rawh. Aw, kan thianpa hi a kal ah lungte a awm a, kar hnih chuang a lo zung tha thei tawh lo a, chu chu nizan atang khan ka zung tha thei tawh a, pangai deuhin chu chu damna a rawn puang a ni. Isua hmingin mal ka sawm che, damna famkim i chung a lo thleng rawh se. Amen. Sawi rawh le Mafel le. Aw, ka pi hi kum 20 22 khan stroke avangin Harsatna a lo tawk a, i a stroke avangin a beng ding lam te a hre tha thei lo va, a lu te a na a, tichuanin i tui tel lo hian thil a ei tha thei lo a, tui tel pawhin a harsa a ti. Chung zawng zawng chu tunah hian engmah a awm tawh lo a, a beng fiah lo te pawh a fiah a, tichuan A pum hi nikumah a na a, doctor ten zai tura an ti ni a, he chung a na zawng zawng pawh chu damna a chang a ni. Isua mingin damna famkim i pumah lo thleng rawh se. Mal ka sawm a che Isua mingin. Amen. Mala le. Ka pu hi a kal a cancer a, chu kal cancer chu an paih a, tichuanin a tha a nerve avang hianin a kal thei lo a, eh a mu tawp thin a, a ding thei lo a kal thei lo bawk a nih chu nikum atang. Tunah chuan a kal thei tawh a, amahin a lo ding thei tawh bawk a. An rawn mut tir ve mi? Aw. A ding thei lo va. A kal thei lo bawk a. Amen. Hallelujah. A rawn phar chhuak thei tawh a, ke lampang hi chu a la clear chiah lo a, mahse a ban hi rawn phar thei tawh a ni. A tawh le. Thlarau thirin kal tlang la, Isua chawi mawi ang che. Stroke natna thu neihna lo tawp rawh se. Isua mingin damna famkim lo thleng rawh se. Kal tir teh, kal tir rawh. Isua mingin, Isua mingin, Isua mingin thlarau thirin khawih che rawh se. Khawih che rawh se. Natna thu neih a tawk e, natna thu neih. Pang leh a nghawng velna thin te a awm tawh lova, a phing rawnna thin pawh a awm tawh lo bawk a ni. Isua hmingin damna famkim lo thleng rawh se. Amen. Sawi rawh le. Aw, ka pi hi kum li chuang a awmah hian hnawk a awm thin a, chu chu hei a rawn kalpui tunu hian asthma te a nei thin a, thawk lamah harsatna a nei a, chu zaninah khanin a veng vek tawh a, ka dam vek tawh a ti a ni chu. Mal ka sawm a che, Isua hmingin damna famkim lo thleng rawh se. Amen. Mala le. Ka pi hi kum thum chhung a pangkhing dinglam zawng hi a paralyse a, a zeng a, a kal tha thei lo thin a, tunah chuanin hei hmasawnna a awm a, a lo kal tha thei tawh a ni. Tawng leh sak te zing ami nge ang a ni e? Aw, tawng leh sak. Kum thum chhung a zeng a, a paralyze a, kal kal rawh le. Kum thum chhung a zeng a, a kal thei tawh lo va, amah hi Nagami ni a, Lalpan a kal tir zel a ni. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka pu hi a awm hi kum nga vel hnawhtu awm ang hi awm thin a, chuan a beng pahnih hi a hre thei lo bawk a nih chu. Mahse tunah chuan kan lo in check vel a, a beng pawn a hre thei tawh a, kan lo in be thei tawh a, chungte chu ria chuan a ke lampang a tha chak lo te pawh a chak tawh e tih a nih chu. Chuti si Pathian Chuti si Pathian i va fak nasa thin ve, beng ri hre thei lo thin si. Lalpa chawimawina Lalpan a chhuah zalen a ni. Lalpa chu fak i lawm rawh se. I pum in khawihin malsawm in ti chak zel che rawh se. Amen. Nixon le. Aw, kan thiannu hi a zak ding lampangah hian kum sawm chuang bawk awm tawh a, marble tiat vel hian a ni a tia, chu chu a lo bo a ni, Zarina a lo bo tawp a ni. Pui em. Thlarau thil in khawih la, a taksa in a thawh hi a rilru ah thlarau ah hmangin malsawm nan hmang la hriat thiam che. Mal ka sawm e Isua hmingin. Amen. Sawi rawh le Jennifer. Bawiha hian a mit hian in tlem te eng chauh hi hmu thei thin a, zaninah hian rawn inkhawm a, hma ka sawn e a ti a, a hma a hmuh thei ngai loh, a mit bulah hianin enge kan kut zung tang hi kan dah a zat te kan chhiar tir a, a mit bul hnaiah hi chuan a lo hmu thei tawh a, A hma a hmuh theih ngai loh kha hmu thei tawh a ni. Sawi rawh le mah fel le. Ka pi hi dar na nei a ni a, a dar na vangin a ban hi a par sang thei ngai lo va, tin a khup a na a, ka kal tha hlei thei ngai lo va tia chung zawng zawng chu tunah hian damna a chang a ni. Suamingin mal ka sawm che damna famkim lo thleng rawh se. Amen. Sawi rawh le, Saka. Aw ka pi hi a hana vangin chaw ei a harsat a, tui in pawh a har a tia na zel a tia chung a hana zawng zawng chu a dam tawh a ni. I suamingin damna famkim lo thleng rawh se. Amen. Sawi rawh le Nixon le. Aw ka pu hi kan lo in test nasa khawp mai a, a mit hi tarmit a vuan a chhan chu a mit nat vang a nia, chuan khua hi rei tak a hmu fiah tawh lo a, khalaia kan thupui pawh kha chhiar fiah thei ngai lo a nih chu, chu chu tunah khan kan lo in chhiar tir a, fiah takin a chhiar thei tawh a, hmu fiah tawh a nih chu. A zawn ka pu i hmu thei maw? Ka hmu thei aw. I hmu thei maw? Aw. Ni leh ka hmel i hmu thei em? Aw ka hmu thei. Ni leh ka hmel tha em? Hmel a tha. Hmel tha maw? A lei mit a fiah tha anih chu. A lei ka tawng tha ang che. Isua hmingin mal ka sawm che a, i mit chu lo damin lo chak zel rawh se. Mal ka sawm a che Isua hmingin. Amen. A tha lo chu tih sel a fiah tha lo tih na kha aniang a, a tha tih chuan a fiah tha anih chu. Sawi rawh le Ngurte le. Ka pi hi a kaihza ah hianin a vei lampangah hian titi ball tiat vel hian a bawk a, chu chu doctor ten an zai thin a, a rawn awm leh thin a, a bawk chu bova a taksa chak lo zawng zawng pawh a rawn chak thar leh tawh a ni. Amen, a van ropui em, Lalpa nangin khawih la i hnathawh chu lan tir zel ang che, Isua min kan dil e, Amen. Ka pu hi Rongmei Naga hnam man ni a, lehlamah sawn tawng leh sak zingah a awm ve a, tichuanin anmahni hi Kristian an ni lo a. Ka pu hi a kal a chhe tawh hle a, diabetes a nei bawk a, chumi vang chuan darkar hnih khat pawh thut hi harsa ti em em a, vawiin tlaiah chuan dar li atang khan lo thu ve char char tawh a, engmah harsatna a nei tawh lo a, improvement a awm hma ka sawn zel a ti ni. Marem, a chalah va khawih teh khawngaihin. A chalah thlarau thil in khawih la, a kal natna zawng zawng lal ber Isua mingin lo tawpin lo reh se, natna thu neihna lo tawpin lal Isua mingin damna famkim lo thleng rawh se. Mal ka sawm a che Isua hmingin. Amen. Sawi rawh le. Ka pi hi thyroid na nei ni a, tichuanin a thana leh a pumna a dam bawk a, a thyroid na avanga. Ka pi hi step kal harsa ti thin a ni a, nizan lamah khanin damna a lo chang tawh a ni. Mal ka sawm che Isua mingin damna famkim lo thleng rawh se. A ban ding lampang hi thlali thlanga vel hi a phar tha thei tawh lo a, chu zaninah khan a phar thei vek tawh, a dam vek tawh a ni. Sawi rawh le Bawiha. Ka pi hi Accident avangin a a kawng a ngum lai vel hi a sawh a, chuan. Thlarau thil in khawiin damna famkim i chungah lo thleng zel rawh se. Amen. Min lo hrethiam lawk ula mipui le. Kan thiannu hi thla khat chuang vel darna nei a nia, a ban hi a phar. Awm a che. Amen. Sawi rawh le mala. Ka pi hi a hrawkah hian thil tang awm ang mai hian a hrawk hi a na thin a, Tuesday atang khan. Tichuan a kut hi a hum thei lo bawk thin a, chung zawng zawng chu a reh vek a, a dam tawh a ni. Mal ka sawm che, Isua mei damna famkim lo thleng rawh se. Amen. Sawi ro le Nixon le. Aw, kan unaupa hi mental problem nei a nia, hun rei tak a buai thin a, kawr kawr ha lo ten khawlai te pawh a lo kal kual thin a ni awm e. Chu chu zaninah hian ka rilru a pangai vek tawh a, Damna siam tharna ka chang a ti ni chu. Lalpa nangin khawih la rilru fel tak neihna thlarau nangin amah chuan chhung khat la siam tharin tiharin kai tho leng che mal ka sawm e Isua hmingin Amen. Che rawh le. Aw ka pu hi a dar vei lampang hi a na a ban te hi a hmang tha thei lo thin a mahse hei a dam a a ip te pawh a na thin lamah ngei lo ak a hei engtin mah a awm tawh lo a ni. Isua hmingin mal ka sawm che, damna famkim i chungah Isua hmingin lo thleng rawh se. Amen. Sawi rawh le. Ka pi hi kum sawm chuang diabetes nei a ni a, pum lam tha lo nei a ni bawk a, chaw a ei te hianin ih a inthiar nghal a ngai thin a. Friday zan khan damna a lo chang a, a lo incheck a, thil te a lo ei a, khatiang problem a neih zawng zawng kha engmah a awm tawh lo a, damna a chang a ni. Isua hmingin mal ka sawm che, damna famkim i chungah lo thleng rawh se. Amen sawi rawh le. Ka pi hi Naga an ni a, eh a kut hi a hum thei lo a, a kal tha thei lo bawk a, kum hnih chhung a ni tawh a, chung zawng zawng chu din pawh ding thei lo a nih chu, chung zawng zawng chu tunah hian a reh vek tawh a, kut pawh hum thei tawh a, kal tha thei tawh bawk a ni. Hallelujah! Din pawh a thei lo thin a, a chalah khawih rawh. Thlarau thil in khawih rawh. Isua hmingin khawih rawh. Natna thu neihna lo tawp hlen se, damna famkim lo thleng rawh se. Kal tir rawh le. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. A kal thei lo thin a, din pawh ding thei lo thin a ni. Oh, amen. Lalpa na khawih a, a ti dam zel a ni. Sawi rawh le Ricky. Aw ka pi hi kum 26 chhung mu tawp tawh ania, tichuanin la tawng chhuak thei miah lo ania, tunah chuan praise the Lord tih te hallelujah tih te a ti thei tawh anih chu. Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. Eti maw Ricky sawi tha let amah ka pi kha. Aw. Kan thiannu hi kum 26 chhung mu tawh a nia, tichuan la tawng chhuak miah lo a nia. Hallelujah, praise the Lord te rawn ti ve thei tawh a ni. Hallelujah a ti dung em? Hallelujah bolo to, hallelujah bolo. Hallelujah. Amen, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Aw, la tawng chhuak ngai miah lo. Kum 26 chhung a ni. Be filled Holy Spirit. Be filled Holy Spirit. Release Holy Spirit in the name of Jesus. Be filled Holy Spirit. Be healed in the name of Jesus. Be healed. Kum 26 chhung mu tawh. Come, go. You can go. Kum 26 chhung mu tawp tawh Lalpan a kai tho a, Hallelujah! A tawng thei lo kha rawn tawng chhuak a. Say praise the Lord. Hallelujah! Amen! Hallelujah!